Pathian kan lawm e. Misual mitling lo miten ah engmah lova ngaihtuah te ni mai ila. I maicham kan buatsaih nangmah min hal alh sak avangin lawmthu kan hrilh a che. Thil pek petu zawng zawng te malsawmna in nangin i u i um let dawn avangin lawmthu kan hrilh bawk a che. Lalpa kan Pathian tunah hian ṭin turin kan inbuatsaih ta. Keini pawh lungdar lamah chhuk thla turin kan inbuatsaih. Khawngaih takin kan kalsan he biate khawtlangah hian i chanchin tha lo lal ber sela. Kan bona hmunah hian Lalpa hlat tak atanga bo kan nih pawn khawngaih takin min hmangaih a ni tih hriai lam kan hawi theihna tur te. Hnai taka bo kan ni a, Lalpa keimahni kan bona kan inhmuhchhuah theihna tur atanah te i thu rita leh fakhla kan sak zawng zawng te mal min sawm ang che. Heng thil pek kan hlan zawng zawng te hi Lalpa khawngaih takin thlarau sal tang leh boral mek te chhan chhuahna a lo nih theihna turin Lal Isua hmingin i hnena lawmthu sawi mawlh mawlh chungin khawngaihna kan dil e. Amen.